Vawinia Sabbath chawlhni thianghlim hmangtute re re hian kan hriat a ngai. Vawinia hian Sabbath chu kan hmang na meuh hlawm e, mahse i nunah khan Sabbath min an hmu em? Chutah chuan Lalpa dan thuak kha he kum sang Lalram tih danglam a, Marphu chawl lo tih danglam a, Lalpa tlang thianghlim kan thlen hunah chuan kha Sabbath kha Lal dan inzirtirna a ngai tawh dawn. Isua ngei pawn mahni hrawis puin min zui rawh se tihna ram tak kha. Helai thing kawkalh lam a ni lo, Lal Isua'n khenbehna thing kha hrawis hi a ni lo. Lal Isua zawk nun thu, Pathian duh dana nunna zawk, Setana na rawn beihna zawk atanga chu dona leh hnehna, chu kalhna tak mai Pathian thu atanga kalhna tak zawk kha hrawih vek a ni, hrawih nun vek a ni. A ngaithlatute i uluk deuhin chik takin in lo i ngaithla in lo thlir dawn nia, a pawimawh nia, ngaihthlak liam mai mai chi ni lo, in ngaithla nih pawn I a bul atanga tawp thleng khan uluk takin Lal Lalpa, Israel te Pathian rawn chungin Lalpa he thusawi te hi enge kan tan a tangkai em a pawimawh reng em, i kan tan hlawkna tur i tan nun kan neih theihna tur a awm em tiin Lalpa au chungin lo ngaithla ula tih hi ka duh in ka duhsak ngawih ngawih. Hei le kan ram kan hnam leh Lalpan ram min lo buatsaih a lo tum dan te leh kan ram kan hnam Lalpan mi lak chhuah a tum dan te hi sangkhat zakua sawmriat leh pahnih kum khan Lalpan mi rawn hmuh tir ve a mi rawn pe ve tlat mai a chuan Lalpan pawl rama kan awm tui takin kan awm lai leh ah theihtawp kan lo chhuah ve laiin Lalpan thuthlung mi rawn hmuh tir ta tlat mai a, a ngaihna hre lovin kan hawi hai deuh vang vang phawt mai a, chutah chuan Lalpan hei miten kan chhiar thiam loh keipawn ka man thiam loh. Sabbath thuthlung hi Sabbath hi min hmuh tir ta tlat mai a. Tah chuan Sabbath hi a awm tih hi ka hre lo a, Sabbath chawlhni awm tih hi ka la hre lo a, pawl ramah tui taka kan awm vang lai a ni ve si a. Chuan thlarau lamah hian Lalpa hian min pawl nasa ve em em mai a. Heng te pawh hi bul ret ah chuan sawi lem lo mai la tet te tangin Lalpan thlarau lam atanga mi a lo kaihhruai dan te thil tam tak chu awm laiin 22 kum khan He Sabbath chawlhni hi hmang turin min ti ta tlat mai a, ka pa kiangah ka pa Sabbath hi awm ami ka ti a, ka pa chu ngawi vung vung a, awm e a ti a, ngatinge Sabbath chu kan hman loh, Lalpan Sabbath min hmuh tir a Sabbath hmang turin min ti tlat mai a. Ngatinge kan hman loh enge awmzia tiin ka pa ka zawt a, ka pa khan a Sabbath chu awm e, Pathian chawlhni a nia amarawh chu tun hma atangin hei hi tih danglamin a awm a, Sabbath hmang loin tihian kan awm ta mai alawm mawle. Tih kha mi chhan theih dan kha ni mai a, thil thui kha a hre teh chiam lo va. Ka pa Sabbath kan hman a ngai. Lalpan Sabbath hmang turin min ti tlat mai. Chuvangin Sabbath kan hman a ngai a tih thu kha ka hrilh a. Tah chuan hei Kohhran ramah pawl ramah te kan awm a, tui tan kan awm nain Lalpan pawl chhuak turin he Kohhran ram kan tih chhuak turin min ti tlat tel mai a, kan chhuah tel pawh a ngai dawn. Mahni chauh pawn Sabbath chawlhni hi kan hman a ngai dawn a ni. Lalpan min hmuh chian tir em mai a, chuvangin tan ngam chi a ni lo. Tiin ka nu leh ka pa ka hrilh a. Tah chuan ka nu leh ka pa kha zanah tap chhakah meituah lep lep chung hian an ti ti ta a, ka thil sawi kha an rel ta a ni ka pa te ka nu leh ka pa te chuan. Tah chuan. An thil sawi kha hmun hmunah ka lo ngai thla ran mai a, aa Lalruata hi a thil sawi hi engtin nge kan ngaihtuah dawn hun kal tawh atanga Pathianin a kohna hi a dangdai em mai a. A mak thei em mai a, kan ngaihtuah deuh chu ngai ang tiin an sawi sap sap mai a, mu chungin ka lo ngai thla ru ran mai a. Chutah chuan kan luh thuk leh deuh hret duhna lai chu ruk ruk khan ram a buai a, khami ram buai tura kha ka mangah ka hmu tlat mai ni. Tah chuan ram a lo a buai dawn a, sipai an lo kal a, kan inte an hal vek dawn a nia. Ka pa a rap thlak dawn lutuk ka ti a, chu chu ka hmu chiang lutuk a nia kan inte an hal a, ah kan khaw in zawng zawng hian hal fai vek a, kan mipui kan buai a kan mang ang a, chutiang chuan ka pa ka mangah ka hmu nia ka ti a. Tah chuan khatia kan hrilh kha a tuk a lo thleng a, a tuk zan ah chuan sipai kha kan khuaah khan a rawn kal ta teuh mai a, dai zawng zawng a rawn help kual a daiah tikhan an duty a tikhan tah chuan a tuk zingah chuan. In chu rawn hal nghal ta mai a, chuan kan inchung te kha ah khawnvar tui nen bottle tun hma bottle khan a rawn keng a an theh a tikhan kan in kha kang lawk thei lo a an han hal mut thin a thi leh thin a di kha an han theh leh thin a tikhan a tawp a tawp ah chuan bang atang khan. Bang khan theu a bang atang khan an hal chho ta inchung kha a di a ni nain a inchep bet nghet a al tak tak hlei thei lo va tah chuan an an hal chho ta veng thlang lama kang bawk veng chhak lama kang bawk veng laia kang bawk tikhan mipui kha kan buai ta nuai nuai mai a ah ui leh kel vawk bawng. Ran zawng zawng kha an buai zo a, mihring lah kan buai. Tan chhiatna tur lam kan hre chuang lo, kan insul pel a, then thlang lamah, then chhak lamah kan tlan kaw kalh nuai nuai mai kan buai ta. Tah chuan engmah chu hman lovin in chu a kang fai ta a. Tah chuan mipui au aw thawm chu tap a ni ringawt mai a ni, tah leh au kha a ni ringawt tawh mai a ni. Chutiang chuan kan ram buai kha kei hi sawmruk pahniha ka piang a, ruk rukah ram a buai a, tah chuan kum tam kal a nih loh chu. Marawh chu ka hre chiang vek a khang zawng zawng kha. Tah chuan kan han tlan darh ta a. Chuan puk awm rem chang chang ah te khan an vak ta a, kan an bel ta a puk te tah chuan kan khaw chhuahna kha in hre lo aw kan sawi tlang law law nge hmun tha khua hmun tha khaw chhuak kan ni a khi tawi tlang hnuai hmun tha khi kan khua a ni e. Tah chuan pukah te khan an tlan ta khitah tawi tlang pukah te khan an tlan chho ta a chutah chuan pukah chuan kan han awm ta a tah chuan ka nu hian zan a hmuh tur tiin thing ro vel an khawm a chuan thing ro an khawm chu zanah meipui a chhep a meipui a chhehna eng chin leh chin loh ah chuan sakei keipui lian pui mai hi a lo kal thin a tah chuan ah kan puk leh kan meipui vel chu a rawn hel pup pup reng mai a tah chuan hlauh nei pakhat mah kan nei lo a kei phei chu a bula an kal te kha ka lo tum nghe nghe a mahse kal suh min tia ka kal ta lo a kal chu mei eng leh eng lo chinah hian tihian ah a tei kual a tikhan a changin a bawk a kan han en chian deuh chuan a maimi chhing lup lup mai a kan han en loh deuh leh uluk deuh mai hian min thlir a min en kuau mai thin a kan han en chhoh deuh chian leh a maimi chhing leh lup lup thin a chutiang chuan ih kan awm a tah chuan ka nu khan hlau reng reng suh u Pathian van tirh ko in min veng a nih hi he min vengtu hi Lalpa rawn tir a nih avangin thlamuang taka awm tur a ti thin a tah chuan thlamuang takin kan awm a khua var chuan min kal bo san leh a zan a lo thleng a thimhlim ah lang thet thet thei vel. Ang velah hian a lo kal zel a tichuan min veng zel zan lamah min veng zel a chhunah chuan kan hmu ngai lo a ni khatiang khan ih hun kan hmang chho a tah chuan sipai an lo kal chho leh ta tah chuan an inkap ta vak mai a ramhnuai mite nen tah chuan ka pa hi sipai khan an kap hman tep a mahse. Ih civil mi a ni tih hriain ih a rawn pan hnai a bawk ru bawk ru min rawn ti ta kan bawk ta a tah chuan a inkap ta chiam mai a ih marawh chu Pathian venna leh kaihhruaina in kan him zel a tah chuan sipai an haw dawnah chuan ih an ration te min pe a an giutin te dut te. Buhfai kha ke 20 bawr vel hi min pe bawk a chutah chuan tawi puk ah khan tawi puk ka tia tawi puk pangngai chu a awm a hetah puk pakhat ngawt kara puk ah a ni a chutah chuan ih sipai ho khan min rawn hmu fuh leh ta a tah chuan an ration neih ang ang te min pe a thlamuang takin awm ro kan haw san dawn chu min tia tah chuan thlamuang takin kan awm leh ta a buaina chu kan tawk hnem khawp mai a. Khatiang khan ah chawhmu mal ei lovin ah mang ang takin khatiang khan hun kan lo hmang chho va Pathian kaihhruaina in vawiin ni min thlen a ropui hle a ni Israel Pathian chu fakin awm zel rawh se ropui ber rawh se tih hi ka rawn sawi duh bawk a ni khang ram pik lai zawng zawng a min vengtu a kha vawiin niah hian min kaihruaitu a la ni reng a ni tih hi ka rawn sawi chhuah duh chhan pakhat a ni a, Lalpa min venna min kaihruaina kha aa han sawi loh hi ka phal lo a, a ropui em avangin. Chutah chuan ka nu leh ka pa te chuan chu Sabbath min an hmuh tir kha an han khel ta a, e rambuai lai zawng zawng a Pathian ina manga lo hriat tirna te leh lo hmuh tirna te leh ama thinlunga rawn sawina ram re re kha a dik zel avangin tuna ah pawl ram chhuahsan a tih te leh Sabbath hman a tih chu hnial chi ah i ngai lo mai ang i chhuahpui mai ang min ti ta a tah chuan 22 kum khan ih Lalpan min pek a kha ih kan hmang ta Sabbath chu tah chuan Paul chu ih kan va hmu ting lo lam leh a tha lo e kan tih lam ni miah lo khan tui taka kan awm lai khan Lalpan min hnuh kir tak tlat avang khan Paul chu kan chhuak ta Sabbath chu kan hmang ta a tah chuan Sabbath hmang kha kan tam lo a chumi Sabbath kan hmanna hmun chu Darlawnah kan pem phei a Darlawn hmunah a ni thung tawh a tah chuan ih Sabbath chu kum li. Kan hmang tih ah khan ih ka sabbath sabbath kan hman a kha Lalpan min paih sak ta daih mai a ka hrilh hi hai em em mai a sabbath kan hman kha tah chuan ka mang ang lutuk kha Lalpa ka au ta a Lalpa sabbath min pe a. Min paihsak leh si a enge ni awmzia ka ti a, tah chuan a chhanna kha ka dawng mai ta lo a, kar a liam tih hnuah khan Lalpa chhanna ka dawng ta a, tuna Sabbath kum li lai i lo in lo hman tawhna kha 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 a tling lo. Chuvangin Sabbath inhman kha ka paih thla a ni, a ti ta a. Chutia tih lai mek si chuan Sabbath kha a tung ding reng bawk si a, tung ding reng si khan Sabbath kan hman kha min paih ta daih mai a. Tah chuan a hnuah chuan ka thinlungah hian kha Sabbath kan hman kha Zoram a ti ta tlat mai a ni. Zoram tih khan mi au tel zel ta mai a, chulai chuan aa khai Lalpa min paih dan hi keima ni mi mal mai min paih lam a lo ni lo a nih hi Zoram tih hian a rawn koh tel zel bawk si a, chuvang chuan ram min kohna a nih ber dawn hi tiin ka harh chhuak ta a, tah chuan Sabbath min paih si tung ding reng bawk si laiah khan ka tal buai nasa hman hle a ni. Tah chuan Lalpana fiahna min pek hma si khan ka buai em em mai a, zan pawi ka mu tha thei lo va, chutiang khawp chuan nun i thawpikin i engemaw chen kha ka rum hman a ni. Tah chuan i Sabbath inhmanna kha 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 ram tling lo a ni. A tih rual rual khan Zoram tih hi ka thinlung a rawn lang tel zel lai kha ka chei ber a chu ni ta a. Tah chuan i tuna Sabbath inhman dan hi lei dan atangin inhmang a, dik tihna tlang tih ziak ram atangin inhmang a. Hei hi keimah min en lovin Dan tih leh tih ziak tih atangin chapona atang tlang atangin in hmang a, hei hi ka hne a ni ka hua a ni tiin kha kha a paih ta daih mai a, min paih sak ta daih mai a, Sabbath kha a tung ding reng bawk si a, tichuan Lalpa aw a lo thleng leh ta a, tah chuan lei dan atangin hmang tur keimah atangin in hmang tur a ni, keimah atangin in chhuk hman tur a ni. Tunah chuan lei dan atangin rawn chhoh hman a, dik tihna tlang atang keimah min hre lovin kha ka chawlh ni zawk kha dik tihna tlang atangin in hman avangin kha kha ka pawm lo ka hua ni ni rawn tih khum ta a, keimah atangin Sabbath chu in chhuk hman tur a ni. Chuvangin tuna in hman dan nen khan Lianthanga tih leh Thangliana tih ang chiah ni a inlet ling vek. Chuvangin keimah atangin in hmang tur a ni tiin min hrilhfiah ta a, tah chuan ka harh ta hawk mai a ni. Tah chuan kan ramina Lalpa chawlhni thianghlim kan lo hman dana hi dik tihna tlang atang leh tihziak tih dik tumna tlang atangin kan hman hi i Lalpan a lo remti miah lo a ni tih hi i a takin ka hmu fiah ta a. Tah chuan Chu Lalpa tang zawka hmang tura min tihna tang chuan ka nun hi a fimkhur ta em em mai a, i lei tih dik tih dikna tlang atanga hman kha i kan ram hian a lo kalpui nasa em em a ni tih hi ka man chhuak ta vek a, Sabbath hmangtute zawng zawng hian inhriat a kan hriat a ngai, a dik tihna tlang atanga kan hman a kha. Kha kha Lalpan a lo pawm lo a ni. Sabbath-a kha a pawm lo ngawt ni loin i nun leh i rilru ina i thil tum leh Sabbath i lo hman duh dan kalkawng zawka kha Lalpa hian min lo check in min lo enfiah, min lo chik hle a ni tih hi ka man chhuak ta a. Chutah chuan Lalpa tang zawkin a chawlhni thianghlim chu mah chibai amah chibai buk nan, ama hnena inhlan nan, amah kan mang anna te kan lo eh kan lo tluk luh a amah kan lo biak theihna tur te leh kan lo ngen theihna tur a lo nihna zawk te leh amah chibai kan lo bukna hmun tur amah atang zawk khan he Sabbath chawlhni thianghlim te kan lo hmang tur a ni tih hi. ka man chiang ta a. Chulai chuan kan ram mipui Sabbath hmang re re pawh kha in en chian a tul hle a ni. Sabbath i hman ri ngawt avang khan ropui luai ngai miah suh ang che u tih hi ka chah duh cheu a ni. Himna pawh Lalpa chawlhni thianghlim in hmang mumal chuang lo in hmang zik tluak miah lo, Lalpa lawm miah lo, lei dan atanga dik tihna tlang leh tih ziak tih dik tumna tlang atanga mite chung chuana rap bet pah a dik intihna tlang atanga lo hman kha Lalpan a lo phal miah lo, a lo tlawm khawp mai tih hi ka hmu chiang ta a. Tah chuan ih chuta tang chuan Lal Isua, Lalpa Pathian atang zawkin chhuk hman tur a nih zia te leh amah kan lo kunna leh amah chibai kan lo bukna hmun tur a lo nih zia ka min hmuh chian tir khan kum thum vel chutah chuan Lalpa ṭih takin ih chumi hun chu kum thum chhung ka hmang ta a ni. Chumi kum thum chhung ka hmanah chuan Lalpan Sabbath pahnih mi rawn pe leh ta thawt mai a ni. Chu a vai chuan Sabbath pathum min hmuh tir ta a nih chu. Lo chhiar thiam ang cheu, lo zir chiang ang cheu. Sabbath pathum a awm ngai em mi? Sabbath chawlhni chu pakhat chauh lawm tih tan ten kan lo tang palh ang e. Sabbath min kan hman dan kalkawng kha uluk taka zir a lo ngai ta hle a ni tih kha kan hriat chian a kan zir chian a tul dawn ta a nih chu. Tah chuan chumi Pathian atang zawk atanga chhuk ka hman atanga kum thumna chuan Sabbath pahnih min rawn pe ta a. Tah chuan Sabbath pahnih mi an pek takah chuan ih ngatinge Lalpa Sabbath pahnih min pek tak mai tiin zawhna Lalpa ka pe leh ta a ni. Lalpa chhanna a lo thleng leh ta a, a tawi zawng kan sawi zel ange. Lalpa chhanna a lo thleng leh ta a, tah chuan Sabbath chawlhni thianghlim i hman kha, keimah atangin hman kha a dik a, amaherawh chu khatah khan Sabbath pakhat ka rawn pek leh cheu hi chu nun thu a ni tawh. Heta karni Sabbath kan lo hmanna kalkawng zawng zawng Lalpa atang zawk leh Lalpa tana kan lo inhlanna leh kan lo inpumpekna amah chibai bung nan kan lo hman piah lamah khan keimahniah hian Lalpan hetah hian Sabbath rawn dah duh tlat ta mai a ni. Chu tak mai chu ni ta ni. Chu Sabbath pakhat mi rawn pek belh leh chu nun thu ni ta tlat mai ni. Kan keimahni ah hian Lalpa chawlhna tlak hei hi Lalpan hetah hian chawlh a duh tlat mai ni. Chu Lalpa chawlhna tlak Sabbath chu mi rawn pe ta tlat mai ni. Keimahnin Lalpa chawlhni hi hmang tluk tluk mai la, hei hi chawlhna tlak a, Lalpa chawlhna tlak Sabbath a nih loh chuan awmzia a lo nei thui miah lo a ni tih te hi Lalpa'n mi rawn pe fiah ta vek mai ni. Chu chu helaia hunbi kar kar Sabbath Lalpan ni khat niin chu chu siam ni hnih ni a siam a, ni ruk niin a siam a, ni sarih ni chu chawl a mal a sawm a ti thianghlim ta a tih chu ni Sabbath i hman a kha he nun Lalpa rawn chawlhna tlak nun neitute tan chu Sabbath chu min lo pe zawk a ni tih kha. Vawinia Sabbath chawlhni thianghlim hmangtute re re hian kan hriat a ngai. Vawinia hian Sabbath chu kan hmang na meuh hlawm e, mahse i nunah khan Sabbath min an hmu em? Lalpa a rawn chawl em? tih kha a pawimawh ta tlat mai a ni. Keimahniah hian Lalpa Sabbath hetah hian nun thu, nun Sabbath, nun Sabbath Lalpa ṭihna leh Lalpa nangmah chawlhna tlak nun i neihna aṭangin he Lalpan amah chibai buk nana min pek karni Sabbath te, kut Sabbath thianghlimna ram zawng zawng te pawh hi nang leh kei hian kan lo luhpui a kan lo hman hi Lalpa in a thil tum thap a ni. Tunah Sabbath hmang hrim hrim chu kan tam lawm, chhandamna a ni ngawt lo tih hi hriat tel a ngai. Amaherawhchu paih chi a ni lo tih hi hriat a ngai bawk. Lalpan min tumna goal zawk ram tak mai kha a pawimawh ta a ni. Hei hi duh dan danin tal ila pawisak nei loin engkim mai pawi tih nei lo mahni thak thakin thak ila Sabbath hmang tho ila awmzia nei lo. He nun hi Lalpa chawlhna, Lalpan a rawn enna leh a rawn nghahna tur, amah biakna min chhan theihna tur leh amah lawmna kan siam theihna tur leh keimahni pawh amah kan chawlh hlimna kan hmuh theihna turin heta kan nun hi Lalpa Sabbath engtinge kan tih ang? Lalpa chawlhna tlak, Lalpa bawk te thianghlim, Lalpa tihna, Lalpa thu zai ngaihna, Lalpa thlamuanna kan neih theih zelna tur leh Lalpa hlim leh lawmna, ama biak tlak, ama rin tlak, kan mang an ni khua pawh a hnena kan thlen a kan au a min chhanna tlak he nun hi. Lalpan min phut tlat a ni. Duh dan dan a tal chung leh pawisak nei lo a dan ang hlek tih ziak alawm tih chhal ringawt a i hmanna ram zawng zawng kha Lalpan hei hi a ti lo, a duh lo. Hei hi a practical in Lalpan min pe fiah vek tawh a, chuvang chuan nun te hi fimkhur a ngai a ni. Pathian hi kan tih a ngai. Tuna khawvel mite awm ang leh tlat mai mai anga tla ve thei kan ni lo tih hi kan hriat tel vek a ngai. Lalpa Sabbath hmangtute chuan nangmah Lalpa chawlhni thianghlim a siam a hmang a, nangmah khan Sabbath rawn chawlh leh ve leh nangmah khan Sabbath rawn hman ve hi a duh tlat a ni. Chu tak inneihna puan sinna tur kalkawng tak mai chu Lalpa hian min rawn beisei tlat a ni. Chu chu kan chhan let thiam a ngai tlat. Nupui duh em em a, pasal i duh em em a, i va hmangaih em em a, a hmangaih let ve i nih loh chuan in inrem chuang lo vang. Chu tak chu Lalpa dan thu chu hmangaih taka i neih khan nangmah khan Lalpa i ṭih a, Lalpa kalkawng chu i va hmangaih chuan ani pawn a rawn hmangaih dawn che. Chu tak chu Beram no leh beram no inneihna tur kalkawng vek a ni tawh a ni. Chu tak chu Lalpa bawk te thianghlimna, bawk te, Lalpa bawk te kan nihna tur kalkawng tak kha a ni. Chu tak mai chu he kum sang Lalram kan tih leh kum sang rorel kan tih Zion fanu lo din chhuahna tur Zion fanu lalna hmasa lo din chhuahna tur Zion kan tih ram tak kalkawng kha a ni vek a ni. Chumi nun neitute hnenah chuan chu tak chuan alawm he khawvel sual thim kulhpui vawiin ni atanga lo che mek che zel tur, che lian tawlh tawlh tur chu Jordan dai chat thei tur chuan chumi nun neitute hnenah loh chuan chu Jordan Jordan kan tih khan tunlai kan ram mipui tam tak hian kan man lo mai thei a, tunlai thangthar phei chuan kan man lo mai thei a. Hun kal hmasa tawh kha chuan luipui a nia Jordan kha. Tuna kan Jordan tur hi chu thim a ni tlat mai ni. Pathian thin urna lo thleng tur kha a ni tlat mai ni. Chumia Pathian thin urna him thei tur leh chumi pal tlang thei tur chuan keimahniah hian Lalpan chawlh a duh a, Sabbath a kha. Lalpa i chawl anga nang pawh Lalpa i chawl anga ani pawh Lalpa pawh nangmah a rawn chawlhna tur ram tak Sabbath kha kha tak kha Lalpan tunah hian kan ram leh kan hnam a hnam thlan te hnenah hian a rawn zawn a ni tlat mai ni. Chumi neitute hnenah chuan himna a awm dawn lo tih hi ram hian a hriat a ngai tlat mai ni. Chu tak mai chu Tunah hian kan ram hian a chei a, a khel mek a, a buan mek a, tunah hian kil tin maiah he thim lo thleng tur te pawh an chei luai luai a, a hmei a pahin tunah hian kan rak sup sup zawng a nih hi. Amaherawhchu He thim lo thleng tur ringawt hi chai chai mah ila a himna tur laimu tak a kha i neih si lo a, i hnena thlen si lo a, i i kut ken si loh chuan kha kha sawi ang mah ila himna a awm lo. Duty hmasa ka rawn sawi tawh kha. Khat atang pawh khan in fiah vek thei ang. Pathian thil tum hi zir chian a ngai. Ka ngaihdan, ka pawm dan, ka rin dan tih mai mai lam a ni lo. Hun khir a lo tlan anga pik dawn a nia. Lalpa Lalpa thlamuan tlakin ka nung em, Lalpa ven tlakin ka nung em ka nun hi, i nitin nun ka nitin nun hi, Lalpa duh lamah nge kan kal duh loh lamah, Lalpan tih loh tur a ti ka ti thin em, tih tur a tih zawkah hian ka kal em? Khawi lamah nge ka kal tih hi i nun leh ka nun hi in enfiah reng a ngai. Mahni channel hmasa pawh ka rawn sawi tawh kha. Ezekiel anga kal fimkhur a ngai tawh. Kal dem dem khawvel hi thlir reng chunga kal thiam a ngai. Rahna tur hi kan en thiam a ngai. Dai buan buana pawi tihna nei lo mahni tana hlawkna a ni emaw hamthatna a nih chuan remchang a awm a, min min hmu lo a. Hei chu a remchang alawm, min min hmu chuang lo a pawi lo tihna nun kha i la nei chuan Setana vek a ni kha kha. Khatiang nun nei reng reng chung chuan Jordan thim hi dai chat miah lo ang. Ka leh ha thialna bak chan tur a awm lo. Khawngaihna hun a liam dawn. A tunah hian kei chu a awm lawi pawn ka hre tawh lo. Chutiang khawp chu ni tawh. Hun hi kan ngah lo hle a ni. Tunah hian inbuatsaih a, Pathian lam hawi a hun hle a ni. Pathian hi tunah chuan man chawi a kan kar a ngai tawh. A thlawn hian mi tam tak hian kan hmu mai mai dawn tawh lo re re. Lalpa hi a buana kan buan a ngai tak meuh meuh tawh a nia tunah hian. Chu tak mai chu tunah hian kan ram leh kan hnam hian kan hriat chian a, kan thlir chian a ngai. Youtube channel lo entu re re pawn en liam mai suh u. Eng hi nge kan tun hun Pathian thu eng ang hian nge Lalpan ram leh hnam eng ang hian nge khawvel hun hi a rawn her a, a rawn sawi danglam tawh tih hi i bih chiang ang u khai. Tih mai mai a ni lo. Khawngaihna thuthlunga ring mai rawh tih anga i thlamuang taka inzirtir ang mai mai a, hun liam ang mai mai kha a ni tawh lo. Tunah chuan a khirh khan a nia, rapthlak a nia, rapthlak na mai lo in rapthlak dawn a nia. Chuvangin kan nun pawh kan uluk a ngai a, nun bawlhhlawh tak tak a lo nung tawh thin te pawh e khai tiin Lalpa lamah kan tlu lut teng. Lalpa heti ringawt mai chu ni lo e, i kawng dik hi min hmuh tir teh tiin Lalpa lamah hian i kan tluk luh a, Lalpa hi kan auh tak meuh meuh a ngai, auh satliah a ni lo, khawngaihna huna i auh ang mai mai kha a ni dawn lo tih hi kan hriat tel a ngai bawk. Fi i fimkhur takin nun uluk takin helam kan hmu a thle leh mai, helam kan hmu a thle leh mai mai ang a, nung mai mai tur kan ni tawh lo. He Lalram, Lalpana buatsaih luah luh ve kan duh hi chuan kan nun kan fimkhur a, kan inbuatsaih Lalpa kuta kan tluk luh tak meuh meuh a ngai. A tlu lut tak meuh meuh te leh Lalpa ngentu tak tak te tan Lalpa hian tukkhum chhah mi hawisan hi chu a tum miah lo. Amaherawhchu chu tuna i tih satliah ang mai mai leh i duh dan anga i dil ang mai mai satliah ang mai mai kha chuan i au ei tawh lo vang. Pathian hi i duh dan dan anga i nawh kawr a i chin chi a ni lo. Chuvangin tunah chuan Lalpa kutah kan tluk luh a, Lalpa lamah kan tluk luh kan tlawm a ngai, tlawm thak a ngai. Chu chu ram mipui hian kan hriat tak, kan hriat tak meuh meuh a ngai tawh a ni tih lai kha thumhruai thu pakhatah thu hlawm khatah ka rawn dah phawt a chuan nikum sanghnih sawmhnih pali kum khan Lalpan hunbi leh kan ram kan hnam awm dan tur te leh i Lalpa thil tum ram tak tak kha min buan tir ta a, tah khan ni kum 2024 khan kum tir lam khan min chai tir teh mai a, ka thaw pik em em mai a, tah chuan a thiante kiangah te chuan hun khawih tur hi chu awm engtin nge a ni dawn. Lalpana hun leh ni min pe bawk si lo, hun khawih tur min pe bawk si, Lalpa ka rawn lah in min hrilh tawh bawk si lo, ka nun hi tute hriat lo hian ka buai ru em em mai a, unau te kiangah chuan hun khawih tur hi chu min pe engtin nge an dawn kan ti thin a, ah unau thenkhat te chuan. He a hun leh ni te i hre mai lo ami, i sawi thei mai lo ami min ti a, a hun leh ni min pe lo va, ka sawi thei lo va, a hei hun khawih ve te kan duh a, i hun khawih tur hian min dal tlat mai a, khawih vat la chu kan va duh em an ti a, e ngawi rawh u, Lalpa chu a hmanhmawh, mahse a hmanhmawh lo, a hmanhmawh hle la a hmanhmawh lo. A hun leh ni min pek a sawi loh chuan kein ka duh danin a tahrik ni a thla engmah ka sawi thei lo. Lalpan hun a tih hunah a ti mai ang tih bak chu chhan theihna ka nei lo va. I Lalpan a ni leh thla hun bi min pek ve loh avangin engmah ka sawi thei lo a, keimah awm ir chhuakin chumi Thla chuan chumi ni ah chuan ti ila a dik mai anga tih ang te kha ka nei ve thei lo va, ka ruat ngam miah lo a, Lalpana hun ni min pek miau lo vang khan engmah ka sawi ngam lo va. Tah chuan 20 24 chu an lo zo chho dawn tan ta a, chutah chuan 20 25 hi thlir rawh, 20 25 hi chuan i tih ngei ngei a ngai tawh, 20 25 ang chhungah hian i tih ngei ngei a ngai tawh tih hi ka nunah lo thleng ta dat dat mai a, tah chuan a hun leh ni min pe chuang lo a, a hun leh ni tur chu Lalpan a rawn ruat mai ang tiin ka innghat tawp a, a hun leh ni a tihah chuan i Lalpan hun i ngaihtuah lawkna pawh a awm lo. A tum vak ngaihna pawh awm lo ah a rawn tih hunah chuan engkim mai felin ruahman sang thlapin mi rawn pe fel ta a. Tah chuan ih 20 25 ah Lalpan min an hun min an khawih tir subject ber mai hi chu a harsa ang reng viau a ih. Thil theih tur a man tih tih te chu kan ngaihtuah nawk nawk a, mahse Lalpan tul a ti miau si a, tah hian ti hian min hrilh danah chuan in hnam kaihthawh ngai Sabbath thianghlimna i kaihthawh ngai in hnam hi Israel hnam in ni a. Israel hnam hi kaihthawh ngai, Sabbath thianghlimna hi kaihthawh ngai, chu chu Zentelin a delh bet tlat a, vawiin nia hnam ni miah lo hnama i inchhiarna zawng zawng hian a delh bet bawk a, chuan sakhuana tlang zawng zawng hian a delh bet tlat a. Bet chungin in chiau in chiau a, in rak in rak a, Israel hnam kan ni te in ti a, ah Sabbath te pawh bawm zim te ah ka chawlhni thianghlim te pawh in rik pui a mahse in tho chuang lo in tho zo chuang lo delh vek vek in ni a, chu zawng zawng chu tun 20 25 ah hian kaihthawh a ngai ta, chu chu i kaihthawh a ngai tiin min rawn hrilh ta a, tah chuan he kan hnam Israel na hi Zentel in a delh bet a, sakhuana tlang zawng zawng in a delh bet a, mahni hnam nih miah lo hnam nihna anga kan lo inkalpuina ram zawng zawng in a delh bet tlat a, ah thi si lo dam si lo in tho thei si lo in kum eng emaw zah a lo delh beh tawh kha tun 20 25 ah chuan kaihthawh a ngai tawh a ni tiin mi rawn hrilhfiah ta a chuan he Sabbath chawlhni thianghlim hi tun 20 25 ah hian kaihthawh in a awm ta a he kan hnam Israel na Pathian Lalfa, Pathian Fachuam, Pathian duh tak a hnam thlan te hetah Jakob atanga Josefa, Josefa atanga Ephraim a rawn kalna zawng zawng Ephraim fate a thlah te, a tu leh fate heta Josefa tu leh fate atanga lo kal zel Ephraim tu leh fate lo inthlah kal zel chu A hnam fa, Jakob atanga hnam fate Israel-a kha tun hunah 20 25 hian kaihthawh hun ta a rawn ti avangin kaihthawh loh theih a ni ta lo va. Chu chu kha a hmasa pawh ka rawn sawi tawh a, kan ram chu tah la lian takin. I kalh beh tlat a ni a, ah tunah chuan ka rawn sawi famkim si se tawh lo ang a, ah tuna ka sawi ang khan hnam nih hnam kan lo insiam chawpna ram zawng zawng te leh sakhuana tlang te khatiang te ah zentel eh kan ni kan tihna tlat atang tein eh Israel a kha delh beh tlat a ni a, thi si lovin eh. chhuak ding chhuak thei lovin tho thei lovin kan delh bet chu chuan min delh bet tlat mai a chu chu tala lian takin kalh beh tlat a ni a hetah awm hmunah mahni awm hmun te te ah kan chiau kan chiau a kan rak kan rak a tho thei si lovin ram a che thei si lo ram a tho thei si lo va e au au mai la khawi lai lai emaw au au mah ila. Khawilai hun khawihna maw? A tuten hun an hman tihna Israel na Ephraim hnam kan nihna ram zawng zawng kha au lui lui thin mai la, hnam a harh zo lo va, hnam a che zo lo va, chu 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 tak mai chu tun 20 25 ah hian kaihthawh a ngai ta a, chu chu kaitho turin Lalpan e min hriattir tak tlat avang khan e 96 kum khan Kan sawi nawn hlek ang e, 96 kum khan in ram chu Saltana bet tlatin a tang bet tlat tawh a, in tho zo tawh lo. Chuvangin in thawh zawh tawh si lo avang khan in in thawh zawh si zawh in tho thei tak si lo avangin i tal lian takin kal be in ni a, tunah chuan khar hnan tlatin in ni a, chu chu hawn a hun dawn tawh avangin khami kha khatah khan e 96 kum khan i a hawnna tur chahbi hi min pe ta a ni. Kha kha engtinge hawn hun tur kha ka sawi thei lo ka hre si lo a, a chahbi min pek a kha chumi tala lian tak kalh beh tlat a chu a hawnna chahbi hi 96 kum khan Lalpan min pe daih tawh. Chu chu sawi sawi thei a ni lo a, ka sawi thei chuang lo a, a hun takah lo chuan min sawi tir chuang lo. Chu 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 min kalh beh tlat kal beh tlat a kan awm a kan tan tlat avang khan chu chu tun 2025 ah hian hawn a hun ta tiin kha chahbi bawr kha min pek a khan Lalpa Israel Pathian hriatpuina leh ama hovin tun 2025 chu min kal beh tlatna min sal bet tu Tam tak min sal bet a, tho thei lo kan awmna kha tunah hian min herh hawn sak ta a, tunah hian ram a che dawn a, hnam a che dawn a ni tih hi ram hian in lo hriat a ngai a, tah chuan Israel hnam kan nihna kan thawh theih lohna kha Israel hnam nihna hi tun 2025 atangin a tho chhuak dawn tih kha ka rawn sawi duh a ni. Chuan he laia Lalpa chawlhni thianghlim engah mah kan ngaih loh kan do a mark chhia kan pek Lalpa thusawm min pek Mosia hnena a fate tan a a lo dah kha vawinia hian he kum sang lal ram thleng hian a pawt lut dawn a ni Lalpa dan thu hi chutah chuan Lalpa dan thua kha he kum sang lal ram ti danglam a mar phu chawl lo ti danglam a Lalpa tlang thianghlim kan thlen hunah chuan kha Sabbath kha lal dan inzirtirna a ngai tawh dawn lo va chu chu keimahnia Kan thinlungah keimahniah a tuh fel tawh ang a, dan inzirtirna leh hei hi pawm a ngai, chu chu tih a ngai tih lam a ngai tawh lovin keimahniah Lalpa thu, Lalpa dan thu thianghlima chu hetah nang leh keiah hian a awm vek tawh dawn. Mahni tualkhalpui pawh te ber atanga lian ber thlengin inzirtir ngai tawh lohna ramah keimahniah hian Lalpa dan thu thianghlim chu Tuin a awm tawng a, inzirtir a ngai tawh dawn lo. Te ber atanga lian ber thlenga hriat vek leh nunpui vek tur a ni tawh a ni. Chumi hma kar chhung chu Lalpa dan thuah hian kan inven a, hei hi kan ral thuam a ni tih hi i hre reng ang u. Hemi kan bawhchhiat chuan tunah hian i ru tur a ni lo a tia chu. Setana chuan, Hetah ve thlemna tha tak mai a rawn tiang a, i ru tur a ni lo a tih tak mai a kha. He lai chuan i hriat duh lo a, Lalpa thui pawm duh lo chuan i ru leh nghal hmak mai ang. Chu chu Lalpa dan thu zawk a, i ti tur a ni lo tih Lalpa lam i tan tlat chuan chu chu i hnehna tur tun hunah hian a ni tlat a ni. Chu chu tunah hian hnawl thei a ni lo tih hi. kan hriat a ngai a. Chu loah Lalpa dan thu dang zawng zawng chu Amen i ti mai thei. Mahse Amen lo a nia, kan ram hian a Amen lo. Kan ram chu India ram state zawng zawngah corruption nasa ber kan tian lo a mi. Hlemhlenna bawlhhlawhna hluarna ber kan tian lo a mi. Vawinia hian kan ram bawlhhlawh zia hi a hretu i nih kha. Sawi ngai loin kan hrian lo a mi. Hetiang khawpa Kristian ram, Pathian ringtu ram tia hetiang a tawp hi thil awm thei ngai tur em ni? Enge Kristian i tih te hi enge awmzia? Kristian kan nihna kalkawng te hi i zir chiang teh ngu khai. Heng lai te pawh i sawi tham fe awm a ni. Kei chu Kristian ka ni miah lo a nia. Kristian ka nih lohna hi Lalpa'n thuthlung min pek atanga Kristian ka ni tawh lo reng reng. Kei chu Pathian Lalfa, Pathian fa tak, Lalpa thu dik tak leh thua nun tum tlat, fimkhur taka kal tum tlat, khawi lo kalna kawng ramhnuai kar hnim karah pawh ni se, min nuaih zatel pawh lo dah se ka ru dawn lo kei chu. Mi duhlai va ruk kha Lalpa'n a phal lo reng reng. Nang kha i ru leh mai angem? Sabbath hmang tluk tluk si khan i ru mai angem? Min min hmu lo, min hre chuang lo ang. I ti mai angem? In en chiang rawh, in en chian angai. Hemi kalkawng te hi ka huai ania. Lalpa fiahna tam tak hi ka tawng nual ania. Lalpa, i mihring thatna hrim hrim khan a that ve theih, a ruk loh theih, a dik ve theih. Mahse chu chu Lalpan a pawm lo. Lalpa thuah zawk leh Lalpa i tihna zawk tak atanga i tih lohna Lalpa avanga i tih lohna nun chiah kha Lalpan a chhiar. I mihring thatna i tih lohna kha Lalpan a chhiar lo rere. Lalpa avang zawka Lalpa i tihna leh Lalpa duhdana i nunna zawka i tih lohna chat zel kha thil sual lo thleng re re a kha Lalpa vang zel a inhnehna kha chu nun chu hrawt nun chu ni. He lai thing kawkalh tih te kha lo buai lo buai suh u. Thing kawkalh kha hrawt in re re lo tih hre rawh u. He lai te in chhaih buai vak vak mai te hi hahthlak ka ti a nia. Khalaiah khan lo buai lo buai ula in him ang em? Helai pawi tlem han sawi thui hret kan duh a awm a. He Hrois nun ram tak tak hi chu e van indona atang khan Hrois nun hi chhuak daih tawh. Van tirhkoh chungnung ber mai Lucifer-a kha Pathian tluk tum tlat a Pathian el tlat tu a kha Pathian aia nihna sang chelh duh Pathian tluk tum a kha. Kha nun a lo chhuahna atang khan Hrois nun hi chhuak daih tawh. Chu chu van indona ngaih theih a ni ta lo a, hnawh thlak a ni ta a. Leilungah hnawh thlak a ni ta a, chu hnawh thlakna chuan Eden huanah kan kai dawr ang e. Eden huanah khan Lalpan Evi leh Adama a dah a, tlai ni thin a pawl a, chutah chuan sual tel sual tel miah lo a Eden thianghlimna ah Lalpan a hruai a. Mahse Vantirhkoh Lucifer-a Lalpan a hnawh thlak tak mai a kha, kha kha rawn che ta leilungah chuan Evi leh Adama pawh rawn ti khawlo tu leh rawn thlem tu kha chu hrawi nun chu Evi leh Adama khan an hneh ta lo a ni. Thu dik zah ve, Pathian thu zah ve hmang vekin a huai a nia. Lal Isua ngei pawh kha tihziak hmang vekin nih kha rawn thlem. Mahse Pathian thu dikna zawk leh Pathian lam tanna, Pathian atang zawka nun ding zawk khan Pathian thu vek tihziak atang vek a vuak thlak vek kha. Tihziak leh tihziakah khan a insut thei nia. Setana pawh tihziak vantirhkoh Hnawh thlak a pawn tih ziak atangin a rawn bei tlat. Bible thu tho a nia. Lalpan Lal Isua khan Pathian thu atang tho a tih ziak atang tho in a rawn khawng ta a nih kha. Chu chu Pathian lam atanga tang zawk tih ziak neitu khan hnehna chang ta a ni. Pathian lama tang lo zawk tih ziak hmang tho khan hnehna chang zo ta lo a ni. Lucifer, Setana, Diabola leh Lal Isua inbeihna te kha i thlir ngun ang u, i chik ngun ang u. Awmze nei vek a ni. Khat atang khan Hrois nun hi lo chhuak daih tawh. Lal Isua ngei pawn mahni Hrois puin min zui rawh se tihna ram tak kha. Helai thing kawkalh lam a ni lo. Lal Isua'n khenbehna thing kha kraws hi a ni lo. Lal Isua zawk nun thu, Pathian duh dana nunna zawk, Setana a rawn beihna zawk atanga chu dona leh hnehna, chu kalhna tak mai Pathian thu atanga kalhna tak zawk kha kraws vek a ni, kraws nun vek a ni. Chu tak mai chu a mihring chu khen ve ngai a, mahse a Pathian thu a Pathian thuna zawk leh a Pathian Pathianna zawk atang khan chu chu hnehna a lo chang a, heta a thi a hnehna in a rawn tho ta hmak a nih kha. Mihring chu a rawn nem pil ta a, Pathian thuna a rawn din chhuah pui ta a nih kha, a kalkawng tak kha. Hei thusawi thiam ka ni lo va, kei chu ak zan hnih hnuai lam ka nia, ak zan hnih hnuai lamah pawh rawng lo. Mahni keimahnia Pathian thu lo tlan leh mi hriat tir pawh sawi thiam lo. Mahni vawn vawn a vawng mai. Sawi thiamna zawngah chuan han sawi dawn la. Za ah mark chanve pawh hmu pha lo tur kan ni. Mi te chuan thiam an hria, hriatna chuan an hre zer zer, thiam pawn thiam. Hrui hnawk zingah thlan thlam an karah eng anga hling hnawk karah pawh ni se chhun mi a lo put zar zar thei khawp a, thu thiam hian tam lutuk. Keini chu mahniin a fiah taka kan dawn leh Lalpan min hmuh thil ngei pawh kan va phawrh chhuak thiam lo nia. Mahse Lalpan tul a tia niang chu kan thiam leh kan fin vang kan fel vang loin kan thiam vang ni loin Lalpan sawi turin min kan sawi lo thei lo a, thiam lo chung chung kan rawn sawi ta ringawt a nih hi. A thiamna zawng leh a bai hat zawng leh a hriatna zawng a thiamna zawnga in teh dawn chuan kei chu ka tla nghal. Mi rah beh nghal ka ni, ka ting thlawt lo. Inchhuanna tur hi pakhat mah ka nei lo. Engmah i chhuan tur ka nei lo. Tisa lamah pawh engkimah mai hian chhuan tur pakhat mah ka nei lo. Induh theihna pawh ka nei lo. Mahse Lalpan he kan ram kan hnam thil lo thleng tur leh lawm dan tur te min hmuh tir leh puan chhuah a tul tawh vangin aw Lalpa Mi fel te an tam a, mi tling tak tak te, mi thiam tak tak te an tam a, Lalpa heng te i ti thei mai lo ami? Tuna heng puan tura min tih te hi aw mi hre zawk te hnenah hian pe mai teh kei chuan ka tlin lo tih hian sanghnih pa sanghnih sawmhnih pali kum khan Pathian ka kar nasal tuk. Mahse tumah pe duh lo keimah bawk a lo thleng leh thin a. Tunah hian ka thiam vanga rawn sawi ka ni lo, ka hriat vanga, ka bai hat vanga rawn sawi ka ni lo. Lalpa min pek leh min hriat tina leh min pek a hi. Loh thei lo a sawi a ngai ta. Youtube channel a sawi min phal sak lo a nih chuan Lalpa Muthi tlangah ka lawn chho ang a, Muthi tlang sang berah khian chhim lam hawiin ka sawi ang a, hmar lam hawiin ka sawi ang a, chhak leh thlang hawiin ka sawi ang a. Tichuan Lalpa nang chuan i awi chhuah mai dawn nia, a pahnihna youtube channel ka sawi theih dawn loh chuan tah chuan ka innghat tawp mai ka ti a, mahse Lalpan youtube channel a sawi theihna hun tha leh hun lawmawm te mi rawn hawn ta a, ka beisei phak loh leh ka rin phak loh ka ngaihtuah phak lova ram pum hriat turin Lalpan au a tul a ti tawh si a, sawi tul a ti tawh si a, chu chu kan ram dinhmun awm dan tur te sawi chhuah ngai ta si a, tling lo tak leh chak lo tak chungin fel lo tak chungin insit ngawih ngawih chungin vawiin ni ah pawhin ka rawn sawi a ni. Sawi lo thei lo min dah vangin. Tichuan thil pakhat kan sawi leng a, 86 kum khan Lalpan kan ram thil lo thleng tur min hmuh tir a, kan ram hi sawi sak leh sing sak a nih tur thu hi tah chuan China sipai hi min hmuh tir ta tlat mai a, China khi kan ramah hian an lo khat tlat mai ni. Mit khap kar lo ah hian an lo khat tlat mai a. Tah chuan kawngpui dung zawng zawng kawtthler zawng zawng ah hian China sipai hian khat vek a ni. Tah chuan kawngah ka lo kal a kawngpuiah chuan ka lo kal a tah chuan ka hma piah deuhah chuan China sipai thin ur em em mai hi an lo kal a kawngah hian an rawn khat phei mum mum mai a silai an neih te lah hi tawi kik kek. Tawi beng tih ṭeih vek hian rawn keng a, hete ang hmawrah hian Bennett hete kawih thleh theih mai hi an lo vuah vek a, ka sawi zawng pawh hian a turu ka ti lutuk. An hmel ka en a, hmangaihna hmel hian pu thawt lo. Thinurna hian an khat ringawt mai ni. Tah chuan ka hma lama mite kha an thal fei ten an chiu a, duh leh an kap a. Dimduaina pakhat mah an nei lo tikhan an rawn sawi sam thuai thuai mai a, kut an rawn thlak a. Khang hmel ka hmuh te khan a rap thlak an chiau tel tul mai a. Tah chuan an lo kal hnai zel an lo kal hnai zel a. Tah chuan kawngpuiah hian ka lo ding a, an lal ber rawn hmahruai ber pa kha ka hmaah hian a rawn ding a, mi rawn nui a, chibai mi rawn buk ringawt mai a ni. Chibai mi rawn buk a, chibai chu kan buk ve liam ta ringawt a, tah chuan anni chuan min rawn kal pel ta a, min rawn kal pel ta helai ka hnung lama awm te leh kawtthler a awm te ang te kha dim duai loin kut an rawn thla leh ta mawlh mawlh mai a. E khai, e khai ka tia, rapthlak hi ka ti lutuk a ni. Chu chu 96 kum khan tum hnih ka sawi a, mahse mi lawm ka hlawh miah lo, min an ngaithla tha duh miah lo nia. Chutah chuan e khai ka sawi tawh lo ang hei chu, ka thil tawn hi A rapthlak si a, mite ngaihthlak nuam chi a lo ni lo tawp a ni tiin ka ngawi ta hmiah hmiah a. Hun a lo kal zel a lo kal zel a, tah chuan kum 2000, 2000 pahnih pathum tih velah khan mi hian an rawn sawi ve a, e ka thil hmuh ang bawk kha an rawn hmu ve a nih hi mawle, Lalpa min hmuh tir leh kan rama rawn sawi sak dan tur hmuh ang kha an rawn hmuh tir ve a ni ka tia. I thiante bulah chuan kan phawrh ve zeuh chang hi ka nei chauh tawh a ni. A rapthlak lutuk a. Chu tak mai chu khami kan rama rapthlak taka an rawn che dimduaina leh hmangaihna nei miah lo an rawn che kha. A mak ka ti lo rapthlak ka ti lutuk a. Chutah chuan kha tak kha lawm tiin eh lal aw a lo thleng a. Kha tak kha in rama lo thleng tur Ezekiel a bungkua kha lo en la, kha chiah kha aniang tiin Ezekiel a bungkua nih kha in rama lo thleng tur a nih kha, kha kha nih kha tiin Ezekiel a bungkua hi min pe ta chap mai ni. Chu chu kan rama thil lo tlan tur hi Ezekiel a hnenah hian Lalpa a lo au chhuak daih tawh. Chu chu khawi rama mawtawn tura kan ngaih lai khan Kan ram hian a lo tawng dawn reng mai a, chu chu kan ram tawng tura hi Ezekiel-a hi a lo au daih kha lo ni reng mai a, tah chuan ka man thiam ve chiah a ni kei pawn kan thil kan hma hun lo thil lo tlan dan tur hi chu chu kan hun tawng tur a nih tlat avangin kan tun hunah hian ih Lalpan 2025 ah hian ih harhna hnuhnung ber Ka rawn thlen tir dawn a, harhna hnuhnung bul a rawn tan dawn. Chu chu ih hlim mup mup lam ni lovin in thinlung chhungah ka thu tak harhna ka rawn tuh nawn leh dawn a. Chu chu ih a tawngtute leh Lalpa Lama intuluttute leh Lalpa Koate thlanate tan lo chuan harh mai chi pawh a lo ni lo leh zel a, khawngaihna hun thuthlunga kan harh a, a te liana kan ri mup mup ang turah khan ka lo ngai a, mahse a lo ni hauh lo mai a, he harhna lo tan dan tur hi thuruk a ni deuh tlat mai ni. Lalpa ko leh thlante leh Lalpa kuta intlulut tak tak te tan lo chuan he harhna hi Hmuh mai mai theih chu a lo ni chuang dawn hauh lo ni hian ka hre ta a, chu chu amarawh chu harhna hnuhnung hi chu kan. kan ram hian a tawng dawn a, chumi harh lo te tan chuan chatuan khua hi a var tawh dawn lo, khawngaihna hun a tawp fulfill thak tawh dawn a, i khawngaihna hun a tawp chuan i rinna zik tluak tak chu he Pathian thu taka harh lehna atang chiah hian he khawngaihna term pia Israel te ropuina chuan kai tur a ni tlak avangin Lalpan khawngaihna thuthlung atangin Israel thuthlung rahbi kan chhoh tur a nih tlat avangin kha khawngaihna thuthlung ei hara Lal Isua i lo neih tawhna leh i lo rin tawhna chiah kha he Israel ropuina rin chhuahna tur leh kal luhna tur kal kawng a nih avang khan khami ei harh zawh loh chuan i tan khawvarna tur chatuan khawvarna tur a awm tawh lo a ni tih kha i hei famkim lo tak bawkin kan rawn sawi leh chu nia i i a tlangpui thuak thuak bawk a ni kan rawn lak leh ni khang kha i ka rawn sawi theih tawk ni leh phawt sela a ngaithla tu te i uluk deuhin chik takin in lo i ngaithla in lo thlir dawn nia a pawimawh nia ngaihthlak liam mai mai chi ni lo in ngaithla nih pawn I a bul atanga tawp thleng khan uluk takin Lal Lalpa, Israel te Pathian rawn chungin Lalpa he thusawi te hi enge kan tan a tangkai em a pawimawh reng em, i kan tan hlawkna tur i tan nun kan neih theihna tur a awm em tiin Lalpa au chungin lo ngaithla ula tih hi ka duh in ka duhsak ngawih ngawih cheu a ni. Lalpa min hremna tur hi rapthlak dawn lutuk avangin sawi mai a ni dawn lo. A rawn thleng anga rapthlak dawn tuk tih ngaihna awm dawn tawh lo. Chu chu ni vangin uluk takin lo ngaithla turin Zoram mipuite leh ram pawna awm zawng zawng te in zavaiin Lalpa thu takin rawn harh theiin rawn hmuh theihna turin Israel Pathian hmangaihna a vawrh tawp hnuhnung ber hmangin ka rawn sawm cheu a ni. Kan zavai tan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.